ni tin iswanen ngai thatu zong zong te chibai vek ule tukina chuan imamo nge idu ti thu kan ngai thla ho don ani missionary pakhat chuan heti hian a soya kan rongbol na mun kan han thlenga mamo tam tak kan nei ngala kan lo khosak to chindan atangin kan mamo po atam niang mai ma se lalpan atul angzelin min pe a kan nge ngai lo ma se he hi ka ngai to chuak ta a lalpan kan mamo chumin pe a min pe zelang ma se ke ma ni lam hian mamo ti tlem kan zir angai ani kan mamo nia kan shiat then khat hi chu atel lo pon kan om thei chu wangin kan mamo kan titlem turani ti in anila taka kan mamo nia kan shiat then khat hi chu atel lovin kan om thei chiang khop mai rongbol na po hian kan mamo ni lem lo du hi kan nei fo nia ro pui taka bul chan te hi kan tum fawa afu lem lo shing nuna hian kan mamo ni mi lo kan du nei tum hian kan man hlel hle thei tlatani lalpa hne na po hian kan mamo ain kan du kan dil hi atam jok o masin kan mamo ni lo hi chu lalpa po hian min pengot lo ni inalang kan mamo ero asya pekla kamin ngai chuan min penge bok chin kanin hambuai na tamber lalpa po pol man lek lava kan phet hlok na tam zok hi chu kan mamo ni lo kan thil du wang ani fo chu wangin mamo nia kan in shiat atel lava kan nun boy pha mia chuang lo tur thil te hi ti tlem thiam afu nge yang mi te aya mamo du nga big lutuk te hi afu viau lo kan mamo ber krista hlam che in kan du zong ngot kan phei chuan atop aro puilo ngotang idu le imamo thlia shan thiam tumla lalpan mamo ati che chu apek thul chuang lawang che chu chuan inun kom ati ol sam nge yang lalpan malsom chero se amen